Awle, tun tumah chuan Daniela bungkua kan zir ve tawh thung dawn a, Daniela bungkuaah hian hapta 70 kan tih leh kum 1300 hmun thianghlim thenfai chungchang te tin Lali chuan ngaihdam theih loh sual a lo sawi, Pa sawisel chu ngaihdam theih, Fapa sawisel pawh ngaihdam theih, Thlarau Thianghlim meuh sawisel erawh chu tun dam chhungah pawh hun lo la kal leh turah pawh ngaihdam an ni lovang tia a lo sawi a kha zir chhuah tur a awm tlat mai a, thupui hlawm pathum zir chhuah tur a awm a, amaherawh chu tawi te tein zir kan tum ve thung dawn a ni. Engpawh ni se, kan Pathian thu inngahna turah kal nghal mai ang. Daniel-a bungria chang 11 atanga 12 zo, tin a hnenah zing leh tlai 1300 thlengin tah chuan hmun thianghlim chu thenfai a ni ang, a ti a. A thu kan chhiar Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Daniel-a bungria chang 11 12 Ni 1300 chungchang chang inngahna atana ka hmanna chhan chu eng dang ni lovin Daniel-a bungkua bung sawm 11 12 thleng hian he Daniel-a bung riat hi a innghahna a ni a. He hrilhlawkna hapta 70 chhui tur chuan hrilhlawkna 1300 chungchang i chhui tel ngei ngei a ngai a. Chuvang chuan Daniel-a bung riat chang 11 12 innghahna atana ka chhiarna chhan chu a ni. Daniel-a bungkua han en dawn chho ta ila. Daniel-a bungkua chang khat atanga 19 20 thleng hian Daniel-a'n chawnghei meuha sual puanga a tawngtaina kan hmu a. Daniel-a bungkua chang khat sang hnih kan en chuan Daniel-a'n hriatthiam a nei a, chu chu eng dang ni lovin Zawlnei Jeremiah-a'n Babulon sala intang anga kum 70 sal intan hnuah chuan Lalpan a kan ang chauh anga Jerusalem-ah hruai kir leh in ni ang tih kha Daniel-a hian a va man thiam ta a, Jeremiah lo sawi lawk a kha. Chutah chuan kum 70 salah an lo tang tawh bawk nen Pathian hnenah, Lalpa, Jeremia'n kum 70 sala intang anga Lalpan a lo kan ang che u, a hruai chhuak ang che u i tih kha, i zawl nei hnena i lo sawi kha i kum 70 salah kan tang ta e. Chuvang chuan Lalpa min chhan chhuak rawh, tiin Daniel-a bungkua chang khat chang hniah hian hrilh lawkna Jeremia lo sawia kha a hriatthiam thu kan hmu ta a ni. Chang thum chang li kan en leh chuan chutah chuan a tawngtai mai mai lova chawnghei meuhin tih tak zetin Salata chhan chhuah a nih theihna turin a tawngtai ta a ni tih kan hmu a. Chuan kan en thlak zel chuan An sualna zawng zawng tih tak zetin Pathian hma a puang a. Changa atanga chang 10 kan en chuan an lal te, an hotu te, an puithiam te amah sualna chenin Pathian hnenah sual thupa chawiin a tawngtai a. Pathian hnenah chang 15 16 kan en chuan a zahngaihna dilin a tawngtai chhunzawm zel a ni tih kan hmu a. Tin, chang 17 19 phei chuan ngaihdam a dilna chu hmun thianghlim lam hawi zawng ngatin a tawngtai ta a, a dil ta a ni tih kan hmu a ni. Engatinge hmun thianghlim lam hawi zawnga a tawngtai kan tih chuan Salomona'n Jerusalem Temple a hlan khan Lalpa i mite hian sual kawng an lo zawh a, mi salah an lo tang a lo nih pawhin he Jerusalem hawi zawnga an lo tawngtai chuan he hmun thianghlim lam hawi zawng an lo tawngtai chuan lo ngaithla la, lo ngaidam la, lo chhan chhuak ang che tiin a hlan diam a ni. Chuvang chuan Daniel-a khan Jerusalem hawi lam zawng kher khan ni khatah vawi thum a tawngtai thin a ni tih kan hriat kha. Chu chu hmun thianghlim lam hawi zawnga a tawngtaina chhan a ni. Chuan chutia sual puanga thinlung leh tih tak zeta an laltena hotute an pui thiam sualna chanin Daniel-a chuan Pathian hnenah sual thupa chawi tak meuh meuhin chawnghei meuhin a tawngtai a, chu a tawngtaina chu Lalpan a chhang ta a ni. Chang 20 kan en chuan Khata a tawngtaia dilna a thlen mek lai khan Pathian chuan a tawngtai a tawng lai ngei chuan Gabriel-a chu a va tir thla ta a ni tih kan hmu a ni. Chuan Gabriela chuan Daniela chu chang 22 nih thum kan en chuan, I dil tirah khan thupek a chhuah tawh a, hrilh tur che in ka lo kal a ni. Duam tak i ni si a, chuvang chuan thil chu ngaihtuah la, inlarna chu hrethiam rawh, tiin Gabriela chuan Daniela chu a va hriat tir ta a ni. A van ropui tak em, ti rawh u. Sual puanga thinlung leh tih tak zata tawngtaitute hi vantirhkohte an hnenah an va inlar a, an manganna an harsatna an va chhan chhuah sak thin a ni. A van ropui tak em! Unau, eng harsatna nge i lo tawh ve tawngtai rawh. Chawhmei meuh hi tawngtai chuan maw vantirhkohte min chhan chhuak turin Lalpan a lo tir thin a lo nih chu. Chuan chang 24 hnih nga hnih ruk hnih sarih kan en chuan Daniel-a'n A tawngtai chhana a han dawn khan chhanna a dawng mai ni lovin Pathianin Juda ho Babulon saltang ho hnenah khan hun tha hapta 70 pek a tiam ta a ni tih kan hmu ta a ni. I han chhiar ve reng reng ang aw, chang 24 hnih nga hnih ruk thla hi bawhchhiatna tikin tur te, sualna titawp tur te, Khawlohna thianfai tur te, hmun thianghlim ber chu hriak thih tur tein i mite leh i khawpui thianghlim tan hapta 70 ruat a ni e. Chuvangin Jerusalem tungding leh sa tha leh tura thupek a chhuahna atanga hriak thih a lal a lo awm thlengin hapta 70 a ni ang tih Hrefiah thiam ang che, tin hapta 62 hnuah chuan hriakthia chu tihbo a ni ang a, a tawpna thleng pawhin indona awm ang, chhiatna te chu a inruat sa a ni. Chhunzawm ang aw, chang 26 ah, tin hapta khat atan mi tam tak hnenah thuthlung nghet tak ka siam ang a, tin hapta chanve ah chuan inthawina te leh thilhlan te tihban a ni ang. Tin, titiautu chu tenawmna thla chunga chuangin a lo kal ang a, tin tawpna a lo thleng ngei tura ruatsa thleng chuan thinurna chu titiautu chungah chuan leih buak a ni ang tih hi Gabriela chuan a va hrilh ta a ni. Hei hi awmzia kan zir chho tan ang a, kan sawi tak ang khan Juda ho chu Daniel-a'n nasa taka a tawngtaina a zarah chhanchhuahna chu Lalpan a chantir ta a. A chhanchhuak mai lova kha sal atang khan Jerusalem hi hmana Sinai tlanga Mosia kal tlanga thu a lo thlunpui tawh Ka dan leh ka thupek te in zawm a nih chuan puithiam chi, hnam thianghlim, khawvel pumpui awptu rothlan bik in ni ang tih kha thuthlunga kha an chan leh theihna turin Juda ho hnenah hian Lalpan hapta 70 chu hun tha a pe leh ta a ni. Hapta kan tih hi chawlhkar khat tihna a ni a, hapta khatah chuan chawlhkar khatah chuan tihna a nih chu. Ni sarih a awm a, hapta 70 kan tih chu chawlhkar 70 a ni a, chuan hapta khatah ni sarih a awm a nih chuan ni sarih leh hapta 70 chuan belh ta ila chawlhkar 70 chu ni 490 hun Lalpan a pe ta a ni. Hrilhlawkna reng rengah chuan ni khat hian kum khat a entir a, chuvang chuan hapta 70 kan tih hi Ni 490 ni mahsela a kum zawnga chhut tur a ni a, hrilhlawkna a nih vangin kum 490 Lalpan Juda ho Aikup, sorry, Babulon sal atanga a hruai chhuah atang khan kum 490 hapta 70 hi an sual inlam let a, a dan leh a thupek lama an hawikir lehna hun Lalpan a pe ta a ni. Pathian dana an rinawm chuan eng ram mahin an ti tlawm ngai lo. Chuvang chuan Pathian dan sawma an rinawm leh theihna turin an sual te inlam let a, milem hma kun tawh lova Pathian dana an rinawm leh theihna turin hapta 70 ni 490 kum 490 chu Lalpan Juda ho saltang a chhuah zalente hnenah chuan Sual inlamletna hun, Jerusalem tungding leh sa tha leh tur a hun tha chu Lalpan a pe ta a ni. Chumi kum 490 ah chuan an inlamlet a, an sual an inchhir tak zet zet chuan. Khawvel pumpui awptu an ni dawn a, rothlan bik an ni dawn a, chuan hnam thianghlim an ni reng dawn a, chuan puithiam chi rawngbawlna hna hi Juda ho hian Israel mite hian kumkhuan an chang tawh dawn a ni. Chu chu Juda ho tan Khawngaihna, zahngaihna nasa tak mai an dawn chu a ni. Heta sal atanga an hruai chhuah hapta 70 an hman tan kum hi chi hrang hranga chhui theih a ni a, a chhan chu tum thum zalenna pek an ni a Juda ho kha. BC 538 ah Lalkuran sal ata zalenna a pe a. Chuan BC 519 Laldarian a pe ve leh a. Chuan BC 457 ah a tum thumna a tawp ber nan Lal Artasarzia khan thupek a chhuah ta a ni. Chu BC leh BC 457 atang chuan hapta 70 kum 490 chu chhiar tan tur a lo ni ta a ni. Chuan chu BC 457 atang chuan Juda ho chuan Jerusalem-ah chuan sal ata hruaikir an nih khan hapta sarih chhung he hapta 70 hi hmun thum a then theih a ni a. A pakhatna chuan hapta sarih chhung hi Jerusalem Temple leh kulh an sak that hun kha a ni. Hapta sarihah chuan ni engzah nge awm ang? Hapta khatah chuan ni sarih awm a, hapta sarih chu ni sarihin an belh ta la, ni 49 a ni a, chu chu a kum zawng chuan kum 49 tihna a ni. Kum 49 chhung chu Jerusalem kulh leh temple an din tha a, chuan hapta 62 a tih kha maw kan chhiar zawh chang 25 ah khan a han hmang an han hmang zo leh chiah hapta 62 ah khan hriak thih ah Isua baptisma a chan kum chiah kha AD 27 kum a ni. Chu chu hapta sarih leh hapta 62 i belh bawm chuan hapta 69 ah chiah ah khan Isua chu Messiah chu rawngbâwl turin hriak thihna a chang a, chu chu baptisma a chan kum kha a lo ni. Chuan hapta khat an la nei ta a, AD 27 atanga hapta khat chu hapta khatah ni sarih awm a, ni sarih chu kum sarih a ni a, AD 27 atanga kum sarih i belh chuan AD 34 thleng hun an la nei a. Amaherawh chu chang 27 ah khan Daniel an lo sawi lawk angin chu hapta khat laili takah chuan hapta chanve ah chuan inthawina te leh thil hlan te tih ban a ni ang tih a lo sawi lawk a kha. Isua thih hun a kum tur hi Daniel-a hian a lo sawi sa thlap mai a ni. Chu hapta 69 a zawh kum chuan Isua chuan engmaw a tih? Rawngbâwl turin baptisma a chang ta a ni, Baptistu Johana kutah khan. Chuan khami hma hun zawng Hapta 69 chhung zawng khan Pathianin a zawl neite kal tlangin nasa takin Juda ho Jerusalem-a Israel fate kha an sual sim turin a va zilh hau thin a, amah erawh chu zawl neite kha an lo that zel mai a ni. Baptistu Johna meuh pawh a lu an lo tan sak kha. Chuan chu chu pa an sawiselna a ni a. AD 27 atang chuan hapta khat chiah hun an nei ta a. Hapta chanve chuan Isua chu hriak thia chu inthawina te thil hlan te tibang turin kraws ah a thi dawn a ni tih kha a lo sawi lawk a. Kum thum leh a chanve chu Lal Isua chuan rawng a bawl a. Jerusalem ah chuan an sual te inlam let a inchhir turin kum thum leh a chanve Jerusalem-a Juda ho, Israel, bo ve lo awm chhunte hnenah khan rawng a bawl a nih kha. Zentel hnenah Lal Isua'n rawng a la bawl hma, a la bawl miah lo. Jerusalem tan nasa takin rawng a bawl a ni. Mahse kum thum leh a chanve a hun pa ina a ruat a hman zawh pawh khan an sual inlam let lovin fapa pawh an kheng bet leh ta a ni. Chuan kum thum leh a chanve hun an la nei a, Isua thih atanga ni sawmngana khan enge kha lo thleng kha Pentecost nia Thlarau Thianghlim a lo thleng a, Thlarau Thianghlim chuan Petera te, Jakoba te, Setefana te, Apostol te kal tlang khan kum thum leh a chanve chu Zentel hnenah pawh rawn la bawl chuang lo, hapta sawmsarih a la zawh loh avangin kum thum leh a chanve hapta chanve chiah Jerusalem Juda ho Israel fate hian hun an nei tawh a. Tah chuan Pa an sawisel tawh a, hapta 60 pakua chhungin Fapa pawh kum thum leh a chanve Lal Isuan rawng a bawl a, an sawisel mai ni loin Kraws ah an kheng bet a ni. Lal Isuan theipui kung kha kum thum chhung a rah va zawng a, chuan engtinge sawi kha, a rah awm lo vang i kit mai rawh a tiin lo mi, mahse huan enkawltu chuan e ka pu, khawngaih takin hun tha pe leh rawh, a a bul vel i ek leh durin ka vur anga, Chuta a pawh a la rah loh chuan i kit dawn a ni, a ti a kha. Lal Isua'n kum thum chhung kha theipui kung entirtu Juda hnam ho hnenah khan rawng a bawl a, an sual an inlam let lo a ni. Chu taka chu ni fapa an sawiselna chu. Chuan Isua thih ni kha Kalhlen Kut ni a ni a, Kalhlen Kut zawh atanga ni sawmngana Pentecost ni ah chuan Thlarau Thianghlim a lo thleng ta a. Thlarau Thianghlim chuan chang dang an kan chuang lo. Jerusalem tana Lalpan hapta 70 Daniel-a kal tlanga hun tha a lo pek a kha an la hmang zo tlat lo. Kum thum leh a chanve chhung chu Apostol ten rawng an bawl ta a. AD 34 hapta 70 hapta chanve hun tawp ber an zawh khan Thlarau Thianghlima khat Satefana kha lungin an deng hlum ta chiah ta a ni. Hetah hian tirhkoh Paula pawh a tel ve kan tih kha. Chu taka chu ni Lal Isua'n Chanchin Tha Mathai ziak bung 12 chang 32 a lo sawi lawk. Tu pawh mihring fapa sawisel apiang chu an sawiselna chu ngaihdam sak a ni ang, Pa sawisel pawh ngaihdam sak a ni ang, tu pawh Thlarau Thianghlim meuh sawisel apiang erawh chu an sawiselna chu tun dam chhungah pawh hun lo la thleng turah pawh ngaihdam sak a ni lovang a lo ti a kha. Lal Isua sawi chu Jerusalem Juda ho chuan an tawng bu ta a, Pa an sawiselna chu eng maw? Zawlnei te an thahna kha a ni. Fapa an sawiselna chu eng maw? Kum thum leh a chanve chhung Lal Isua'n rawng a bawl a, mithi te pawh a kai tho a, Lazara nili lai thi tawh te pawh a kai tho a, Lal atan an pawm duh lo a, Kraws ah an kheng bet a, chu chu Fapa an sawiselna a ni. Thlarau Thianghlim an sawiselna chu eng maw? AD 34 kuma hapta 70 a zawh kuma Stephen-a Thlarau Thianghlim a khat puithiam ten an den hlum chiah khan Pa an sawisel, Fapa an sawisel, Thlarau Thianghlim an sawisel ta chiah ta a ni. Chu taka chu Lali chuan tun dam chhungah pawh hun lo la kal leh turah pawh ngaihdam a ni tawh lovang a ti kha Juda ho hian a takin an pal ta a ni. Chuvang chuan Israel Juda te Lalpan kumkhua atan Puithiam chi, hnam thianghlim, rothlan bik khawvel pumpui awptu nihna tura kha Lalpan hun tha a pek chung pawha Pa an sawisel a, Fapa an sawisel a, Thlarau Thianghlim a khat Satefen a, an den hlum atang chiah khan he rothlan bik nihna Puithiam chi, hnam thianghlim nihna hi Lalpan kumkhua atan a hawisan ta a ni. Hapta 70 kum 490 mai ni leinem hetah Sinai tlanga thu an thlun a kha e, zirchiangtute chuan BC 1600 hun atang tawh a ni an ti. A then chuan BC 1500 an ti a. Chumi atanga chhut chuan kum 1500 chuang fe hi Lalpan Israel te, Juda hote hnenah khan hun a lo pe tawh a. Mahse Pathian danah an rinawm zo ngang lo va, tualthat pa, milem be pa an ni ta reng mai a. Chuvang chuan pa An sawisel a, zawlnei te an lo that a, anmahni ngeiin an that a ni. Chuan Fapa Isua Krista lo kal a, Kraws ah an kheng bet leh a, Lal atan an pawm thei ngang lo va. Thlarau Thianghlim a lo thleng leh a, Thlarau Thianghlim pawh Satefana Thlarau Thianghlim a khat an an deng hlum ve leh ta. Chu taka chu ngaihdam theih loh sual kan tih chu Thlarau Thianghlim sawichhiatna hi a ni. Chu chu Israel, Juda te khan Thlarau Thianghlim an lo sawisel ta a. Kumkhua atan khawvelah hian rothlan bik khawvel awptu a ni tawh ngai dawn lo va, puithiam pawh a ni kumkhua tawh ngai dawn lo va, a mimal in ka va sawi lo a ni aw, a chi thlan zawng khan hnam thianghlim pawh a ni tawh ngai dawn lo. Amah ringtu apiang Juda kan nih an ni emaw, Jentail kan ni emaw, amah ringtu apiang te kha puithiam chi hnam thianghlim rothlan bik kan lo ni tawh tihna a nih chu. Chu chu ni hapta 70 a zawh kum chu AD 34 khan a zo tawh. Heng hapta chanve hi tuman an hmang tawh ngai dawn lo, an hmang zo vek tawh a ni. Chuan chang 24 ah khan tlem an zirchian tur awm a, ni sangni leh 300 chungchang kha bawhchhiatna tikin tur te, sualna titawp tur te, khawlohna hmun thianfai tur te, hmun thianghlim ber chu hriak thih tur tein i mite leh i khawpui thianghlim tan hapta 70 ruat a ni. Kha Daniel-a bungriat chang 11 sawmpania hmun thianghlim thenfai a ni ang ni sangni leh 300 tia a lo sawi thlak zela kha a ni ta a. He ni sangni leh 300 atang hian hapta 70 lak hran tih hran a ni ta a. Chuan he hapta 70 an hman zawh tawh hnuah chuan Jerusalem Temple kha Lalpan a hawisan tawh a, chuvang chuan kha Jerusalem Temple kha then thianghlim tur awm tawh lo, Lal Isua Kraws-a tih khan puan zar ka lai taka tih thler in awm tawh a. A ni leh khawilai hmun thianghlim ber nge then fai ni ang kan tih chuan vanah Lal Isua'n tunah hian kan tan puithiam hna a thawk a. Hmun thianghlim Lalpan Mose kal tlanga a din pawh khan maw vana i hmuh ang chiah khan i din tur a ni a tih kha aw. Chu chu Hebrai bungriat chang khat chang hne teng hian kan hmu a. Tichuan kan thusawite zingah hian a pawimawh ber chu hei hi a ni. Chutiang puithiam lal ber vanah te khian ropui bera lal thut phah ding lama han thu a, hmun thianghlim leh biakbuk tak tak mihring sak ni lo, Lalpa sak zawka rawngbawltu chu kan nei tih hi tih kha Hebrai ziaktu in a lo ziak daih tawh a ni. Lal Isua an kheng bet a, Thlarau Thianghlim pawh AD 34 khan Thlarau Thianghlima khat Satefana an den hlum khan Israel Juda ho hian kumkhua atan Puithiam Chinam Thianghlim nihna an chang thei tawh ngai dawn lo, a mimal chuan an chang thei reng, mahse a hnam bil huap chuan an chang tawh dawn lo. Pa an sawisel a, Fapa an sawisel a, Thlarau Thianghlim pawh an sawisel tawh avangin a nih leh ni sangni leh 300 a hmun thianghlim then fai a niang a tih hi Eng hmun thianghlim nge kan tih chuan lei biak bung ni tawh lovin kan chhiar zawh kan chhiar zawh tak ang khan hmun thianghlim vana mi khi thenfai a ngai ta a ni. Chumi chungchang chu hrethiam tur chuan lei biak buk chungchang ka tlem te han sawi ka duh a. Lei biak bukah khan nitinin Hei biak buk kawt zawlah a lema kan hmuh ang hian misual ten Beram thisen kal tlangin puithiam te kal tlangin ngaihdamna an chang thin a, an inthawi thin. Chu misual aia thi Beram thisen chu hmun thianghlimah ken luh a ni a, nitinin ken luh a nih chuan hmun thianghlim ber leh hmun thianghlim indaidanna puan zarah hian vawi sarih te khang misual aia thi Beram thisen te kha an theh thin a ni. Kum a lo vei chuan then thianghlim a lo ngai ta, a rim a thang, a uih, a rim chhe tawh a ni. Mah erawh chu kha khawnvar pasarih te rimtui halna te khan hmun thianghlim misual aia thi ta beram thisen, kel thisen, parva thisen rim chhe lutuk tura kha rimtui halna khan a ti rimtui mai mai zawk a ni. Chuan chu hmun thianghlim chu thenfai a ngai a, Kum khatah vawikhat a rawn a hun lai khan thla sarihna ni sawmniah thenfai a ni a, chuan hmun thianghlim berah puithiam chu Israel mi zawng zawngte sual thupa chawiin thla sarihna ni sawmniah hian a lut ta a. A lo chhuah leh chuan a awmah hian rang Urim leh Thumim a awm a, fit khat bial a siam a ni. Tah chuan Kum khat chhung an thil tihsual zawng zawng kha Puithiam lal berin hmun thianghlim ber a va luh khan Pathian hnenah a hlan thianghlim ta then thianghlim a, chuti chuan Sakhinah kan tih kha maw hmun thianghlim bera chhum kal tlanga Pathian lo inpuan chhuahna kha kan la hre theuh awm e, kan la hre theuh awm e. Chuan chumi kal tlang chuan Pathian ngaihdamna an chang a, amah erawh chu hmun thianghlim ber atanga lo chhuah khan a rawn a khan. Israel hnam sawm leh hnam hnih te kha Urim leh Thumim in a enfiah ta a. Sual puang a tih tak zata inchhir te chu Urim a lo eng ta a. Kum khat atan an thil tih sual zawng zawng kha ngaihdam hlen an ni a. Chuan hlim em em in thla sarihna ni 15 na atang chuan bawkte kut an hmang ta thin a ni. Chu chu hmun thianghlim chungchang Hmanlaia hmun thianghlim ber an luh dan chanchin, kut an hman dan chanchin a ni a. Lal Isua Kraws a thih chiah khan misualten Berama an inthawi kha a ngai tawh lo va, Lal Isua chuan Beram aia a thisenin kan tan a inthawi a. Chu a thisena chu thihna hnea thawh leh khan hmun thianghlim lei biak bukah khan ken luh theih a ni tawh lo va, Lalpan a hawisan tawh a lai takah puan zar thler tawh kan tih kha. Anih chuan khawiah nge Beram aia thisen kan tana chhuaka chu a ken ang kan tih chuan Thubuan bung hnih chang khat kan en chuan a kut ding lama arsi pasarih kenga rangkachak khawn var dahna pasarih zinga vei veia khan heng thu hi a sawi a ni a ti. Lal Isua van a lawn chhoh hian hmun thianghlim berah a la kal lova khawn var pasarih hmun thianghlim zawkah khan a lo la awm tih kha a chiang em em mai a ni. Anih chuan Arona khan hmun thianghlim ber a luh ni, hmun thianghlim a thenfai ni kha eng ni nge kan tih chuan thla sarihna ni sawm ni a ni. Chuan Abib thla ah khan Kallen Kut, chuan Kallen Kut zawhah Pentecost Kut an hmang a, khang zawng zawng kha a takah, a tak tak takin Kallen Kut nia Isua a thi tawh a, Pentecost nia Thlarau Thianghlim lo thleng tawh bawk a. Chuan hmun thianghlim vana mi chu Lal Isua'n kan thih aia min thihsak beram thisen aia a thisen vana kena chu engtik hunah nge thenfai tak ang kan tih chuan, Kum 1300 hnuah chuan hmun thianghlim thenfai a lo ngai ta a. Chuan BC 457 atanga kum 1300 hmun thianghlim ber thenfai a nihna tur chu BC 457 atang tho kan hapta 70 kan chhui a. Chumi atang tho chuan kum 1300 hmun thianghlim, lei biakbuk hmun thianghlim ni lo van hmun thianghlim thenfai chu a ngai ta a. Chu chu 1944 kum a vei chiah hian BC 457 atanga kan chhut chuan kum 1300 hrilh lawkna kha a lo famkim ta chiah ta a ni. Chuan hmun thianghlim berah chuan kum 1944 ah chuan Lal Isua chuan vana hmun thianghlim mihringa sak ni lo Lal Isua'n Kraws-a thih a hmun thianghlim a puan zar lai taka thler avang khan van hmun thianghlima lei puithiam ten puithiam nan thawk thei lova amah beram aia kan tana inhlantu veka chuan puithiamna thawk chhunzawmin vanah tunah hian kan tan khabe sep sual awm miah lovin Pa hnenah ngaihdam min dilsak ta a ni. Chuan hmun thianghlimah thupuan bung nih changkhat kan en chuan a lo la awm hrih a, van a lawn chhoh khan hmun thianghlim ber, hmun thianghlim thenfai ni ah khan hmun thianghlim ber ah an lut thin kan tih kha. BC 457 atanga kum 1300 hmun thianghlim ber a luh hmun thianghlim a thenfai ni chu AD 1944 kum chiah kha a lo ni ta a ni. Chumi kumah chuan hmun thianghlim berah Isua chu vanah a lawn ta, eh sorry, hmun thianghlim berah a lut ta a. Hmun thianghlim ber atanga Arona a lo chhuah khan Israel te tan chuan khawngaihna kawngkhar a ni a, kum khat chhung an thil tih sual thupa an chawi kha thinlung leh tih tak zata thupa an chawi chuan Urim a lo eng a, kum khua atan tiang chu kha kum khat chhung atan ngaihdam hlen a lo ni a. Chuan Chutiang chiah chuan Lal Isua chuan a tak tak takin hmun thianghlimah khan misual aiah beram thisen an keng lut thin a, mahse beram aiah Kallen kut niah takan Isua'n kan tan a thi a, a thisen chu hmun thianghlim a ken luh theih a ni tawh lo va, kha Jerusalem Temple hmun thianghlim kha chu Lalpan a hawisan tawh tih kan hria, a lai takah puan zar a thler tawh. A ni leh khawiah nge kan aia thisen chu a ken luh ang kan tih chuan van hmun thianghlimah a ni. Chu chu thubuan bung nih chang khatah khan a fiah em em mai a, kan chhiar nawn leh teh ang. A kut ding lama arsi pasarih kenga rangkachak khawn var dahna pasarih zinga vai vaia khan heng thui a sawi a ni. Lei hmun thianghlimah khan rangkachak khawn var dahna pasarih rimtui halna kha awm kha aw. Mahse vanah hmun thianghlimah chuan Lal Isua chuan Vana kan aia chhuak thisen ama thisen ngei a ken kha hmun thianghlim berah a lo la awm lo, hmun thianghlim a awm phawt a, chuan hmun thianghlim ber thenfai a nih hun tur kum 1300ah hmun thianghlim ber then hmun thianghlim thenfai a ni ang, hmun thianghlim ber atan hriak thih a ni ang a ti a kha. 1944ah chuan hmun thianghlim berah chuan Lal Isua chu a lut ta a, hmun thianghlim a thianfai ta a ni. Chumi atang chuan Isua i lo kal reng thei tawh. Pathian hian a khawngaihna avangin a Fapa Isua kan tana min sawipuitu hna a thawh puithiam lal ber a nihna hi a la ti tawp lo chauh a ni. Mahse a lo chhuah hunah chuan Urim leh Thumim kal tlanga Aaron-a'n a fiah ang khan Lal Isua'n a dan sawm kal tlangi mi zawng zawng chungah a ro a rel dawn a. Chutah chuan tuna Lal Isua'n kan tan hmun thianghlim bera a awm laia min sawipui tuna a thawh laia sual thupa chawia sual inlam leta inchhir duh lo ho zawng zawng chu lunga den hlum ve ni tawh lovin Mei leh kata ngaihsak tur an ni a, chutah chuan misual ho an thenfai tawh hnuah khan thla sarihna ni sawmpangahna ni sarih awh bawk te kut an hman ang khan Lal Isua hmun thianghlim ber atanga lo chuk hunah chuan thil sual ti lui ngat ngat tute chu Lalpan meiin a hal kang dawn a, chumi tawh hnuah chuan Jerusalem thar lei Jerusalem ni lo Van Jerusalem thar nen Bawkte kut kumkhuain Isua hoin kan chen ve tawh dawn a ni tih kha he Daniela bungkua hapta 70 ngaihdam thei loh sual kum sangni leh 300 chungchang hrilh lawkna chu kan lo zir chhuak leh thei ta a ni. He kum sangni leh 300 hrilh lawkna a tawp kum chu 1944 ah hmun thianghlim berah Lal Isua a kal tawh a, a lo chhuk hun tur Hmun thianghlim ber atanga a lo chhuah hun tur hi tuman kan hre lo. A lo chhuah hunah chuan khawngaihna kawngkhar kan tih chu ni. Chu khawngaihna kawngkhar chu kan hma lawkah hian a awm tawh a. Lal Isua hmun thianghlim bera kan tana min sawipuituna a thawh lai hian haw u kan sualte inchhirin inlam letin sual i sim ang u. Sual sim lo ho zawng chu Urim leh Thumim kal tlanga puithiam lalber ten an fia lung an den hlum ang khan lung mai ni lovin mei leh kata ngaihsak tur kan nih avangin kan tan Lal Isuan puithiamna a thawh lai hian kan sual thupha te chawiin zep nei miah lovin i puang ang u. Sual puan hi damna a la ni dawn a ni. Ngaihdam thei loh sual kan tih kha eng maw? Lalpa'n Jerusalem a awm Juda ho tan hapta 70 a pe a, hap. Sarih, hapta sarih chhung khan Jerusalem kulh leh Jerusalem Temple an tung ding tha leh a, tin hapta 62 an hmang leh a, hapta 69 an hmang zawh chiah kum kha Lal Isua'n baptisma a chan kum a ni a, kum thum leh a chan ve chung Jerusalem ah rawng a bawl a, Lal Isua chu an kheng bet leh a, chu Pa an sawisel tawh zawl nei te kal tlangin Fapa Isua Krista pawh an sawisel leh Kraws ah an kheng bet chuan Thlarau Thianghlimin kum thum leh a chanve rawng a bawl a, Petera te, Jakoba te, Setefena te kal tlangin, mahse puithiam lal ber te khan Thlarau Thianghlim a khat te kha an ti duh dah a, Setefena pawh lung nan den hlum chiah khan Lalpan kumkhua atan Israel fa, Juda fa te kha puithiam chi, hnam thianghlim, rothlan bik an nihna, hnam voh bik an nihna kha Lalpan a hawisan ta, ngaihdam theih an ni ta lo a ni. A mimal erawh chuan Lalpan eng mi pawh puithiam chi hnam thianghlim rothlan bik ni turin min la koin min la thlang reng a ni. Awle chu chu tun tuma kan zir theih tawk ni mai se, kan fiah loh chuan comment na lamah te kan inhrilh hrelh leh zel dawn a nia. A thu kan zir kan sawi Lalpan malsawm rawh se. Amen.